Rimawi tumtu kha i nei tha in ka hria a, kan lo hriat lawk anmahni pawh Kimte te kan lo hriat lawk te an nia. Thlirtute chibai leh vek ule. Awle hei zanin chu Mizo Idol first round zan thumna neih chho leh mek a nia chutah chuan rin loh tak maiin LPS Mizo talent-a kan hmelhriat mi tam zawkin a kan hmelhriat ti mai ang Lalrinawma Nalzawl tlangval Talent chi hrang hrang ngah em em mai guitar te keyboard te leh phenglawng ham te thlenga thiam em em mai leh hei a pu pasal tha Zakima Rinawma duhsak em em tu an pahniha in partner dik tak LPS Mizo Talent atanga kan hmelhriat te khan hei zai rawn bit sak tu ah an rawn tang a, an thiam khawp mai a, rin loh tak mai a Mizo Idol a kan han hmu thut mai chu thlirtu mipui lam te pawn an lawm khawp mai a, an rawn lan chhung ringawt pawh hian comment pawh a lut tha hem hem hle a ni. Tichuan in zan ina a zai an rawn bit sak tur hi Lalhlimpui hmunlai khua a ni a. An rawn lantir a rilrua awm hmasa ber chu Rinawm leh Pasal Tha Zakima hi chuan engti zawng pawhin an rawn bit mawi dawn tih kha a chiang reng mai a, amaherawh chu a zai tur bera hi Lalhlimpui hi a zai tha ngem tih kha rilrua a lo lut hmasa ber a, engpawh ni sela engtiang chiah nge zanin hian an rawn chet chho tih te inthlir chho phawt teh ang. Tungai hming le? Ka hming hi Lalhlimpui ka ni a, hun lai atangin ka rawn kal. Eng hla ngaihsak dawn? H Lalramruata hla haw rawh tih hla ka rawn sang. A nih le, i confi tawh em? Ka confi khawp mai. Confi maw? A van tha dawn ve. I la confi berin ka hria hetia kan kawm tawh ah chuan. A nih le, tunge i musician te kha? Ka keyboardist hi U Kimtea a nia, chuan guitarist hi Rinawma. Inzir nasa em? Kan zir nasa rawn kal dawnah khanin kan thlak zeuh a hla hi. Kan practice tam rual rualin tam over lo. Exam dawn zanah hei zir tur ho tik ho han tik tha leh zawt zawt ang deuh kha ni maw nih chuan i thiam i revise hman meuh maw? Read the following ringawt te hi rawn ni lo ang maw? Aw, enge in inpeih tawh em nangmahni lam te? In inpeih tawh tawh a nih chuan tha deuhin zai rawh aw. Awle ka lawm e. Ka hlimna leh tleina umin der hmang setan ka thlang sual. A tirah zawng lam tluang a zau nuam ngei e. Rei zawng a ni lo boralna kawngkhar an hawng chu lo. Tum kawng dang a awm lo. Haw rawh, haw rawh, Lalpan a ngaidam duh che. I sualna chu e tiang pawh ni se haw rawh a silfai duh che. Aw Lalhlimpui hmun lai khua zaithiam vawng vawng khawp mai a, a rimawi tumtute an inmanin an bit a tha dun bawk sia. Zai nuam tak turah kan ngai a, a tir lama ka sawi ang deuh khan rimawi tumtute pahnih hi chu engti zawng pawn an che chhe dawn lo tih kha ka rin dan sa a ni a, rimawi tumtuten an zir vang pawh ni maithei a, Lalhlimpui pawh a rawn zai tha khawp mai a, round sang zawk te pawh thleng chho ngei turah ngai phawt teh ang. A silfai duh che. Hlimpui i aw a strong ka ti hle mai. Aw a chak tha khawp mai a, tin rimawi tumtu kha i nei tha in ka hria a, kan lo hriat lawk an mahni pawh kimte te kan lo hriat lawk te an nia. Last minute ah hla inthlak A nia tiraw? Mahse hla inthlak tih pawh kha a hriat vak lo a ni. Chuanin zawhna pakhat kan zawh daih duh che chu haw rawh tih hla i sat a, khawi atangin nge haw rawh tih kha khawi atang nge haw sei duh tih kha kan zawt lawk. Tunlai thalai tam tak ruihhlo avanga eng nge ni Pathian hre lo te Pathian hnenah khanin let leh sela khatiang nun kha an neih theih nan a ni ber ang chu. Aw a va han tha em. Awmzia chu hla kan sak reng reng hian kan hla sak a kan chian hian a nung thin a ni. Chuanin i zai nung tha in ka hria a, i aw kha a ring tha bawk a maw mi thinlungah pawh a rin ka ring. Maw? Aw ring, aw ring deuh mi thinlunga ring si lo hi a awm ve thei a, i zai tha khawp mai ka lo e. Ka lawm e. Aw lekha kan ngaithla a, Lalhlimpui zaithiam vawng vawng khawp mai a, judge te comment pawh a tha a, tin kha hla a rawn sak chhuah chhan Hmingtiana an zawh vel kha a pawimawh ang reng khawp mai a, zawhna chang a hria pawh kha pawimawh khawpin ka hria a, tin Hlimpui pawh hian Khatianga awmze nei tak maia kha hla rawn sak chhuahna chang a hria kha a ti fuh khawpin ka hria a, chumi piah lamah chuan ama tana chance ti tha leh zual tura kan rin deuha chu Saituang khan a rimawi tumtute pahnih hian engti zawng pawn an vawrh ngei ngei ka ring a, hei hi midang zai leh zel turte pawhin a An hriat ruk atana ka duh chu hetiang intihsiakna bikah chuan pawimawhna riau hi nei ve tlat a, advantage hi eng emaw chenah hian a neih ve tlat avang hian rimawi tumtute hi tlem a lar ve deuh, tlem a thiam ve deuh mitena an lo hmel hriat sa tawh ang chiah phei hi chuan thil a kal mar deuh thlap zel a, chuvang chuan hetiang competition ang chiah hian a lehlam zawng tak chuan advantage a siam ve lo thei lo a ni. Chuvang chuan Zanina Lalhlimpui zai pawh hi a rawn zai tha khawp mai a, chumi piah lamah a zai bit chaktute pahnihin an zir bawk a, tling chho ngei tura inngai phawt tih ang eng nge thlir tu lam te pawn kan hmuh dan te duh leh comment lamah te kan sawi zui ve leh dawn nia.